Awle, tawnhriat bu bu hnihna kan lo chhiar leh thei dawn ta a. Kan thu chhiarah te hian lam dik tawk loh, a thluk dik tawk lo leh tih dik tawk loh te kan lo nei nual thei a. Hengah hian comment lamah a dik zawk te min rawn hrilh thin turin ka rawn ngen tak meuh meuh cheu a ni e. Bakbuhseng, Ziaktu, Romawia, MUP, Tlungvelfield veng. Kum 27 khan kan khua Tlungvel atanga KM thuma hlaah balhla leh buh chinna atan lo ṭin thum hmun vel turin kan vat a. Kangvar a lo ni a, balhla leh buh thar rang ṭin hnih kan tuh a. A eng te, behlawi te leh bawrhsaia be te kan tuh bawk a. Hun a lo kal zel a, October thla a lo ni a, Sazuin buh an seh ve bawk si avangin Niriat thla 27 thawh tan niin ram riak turin ka kal ta a. Nilengin buh pawh ka seng a, a tuk ni kua thla 27 ni chuan ka fapa Lalsawmzela leh ka tupa PC Vanlalina te an lo feh a, tlai lamah chuan hei thlam bula buh ban hi a la hmin kim lo na a, naktukah in lo feh leh ang a, kan up hmin mai dawn nia ka ti a, anni pawh an haw ta a. Tlai lama chaw kan ei kham hnuah chuan khua a lo thim ta bawk a. Rei meng lovin ka mu ve ta a. Rei vak loah chuan bak lianpui sen theng thung hian kan thosi len zar a rawn su a, ka harh ta a. Sana ka han en a, zan dar kua a ni a. Thlam bul velah chuan thlawk ri hlup hlup ri ka hre ta a. Pawn ka va chhuah chuan bak lianpui pui an lo tam em em mai a. Hmeh en ka hmet eng a. Mau phel ka la a, ka hawl a, ka au vak vak bawk a, an hlau lem lo a. Thlam chhaka ka kal leh thlam thlang lamah an chhuk a, a thlang lama ka kal leh chhak lamah an chho leh a. Zan dar 11 thlengin ka vir zak zak reng mai a ni, ka hah hle mai. Bak pawh chu an tlem ta deuh a. Tham leh ka ban thlang ber filawr vuanin ka ding a, ban ngheng renga buh vui te chu bak chuan a dir char char mai a, ka en reng a, reilo te ah chuan a seh chhum a, Troy zo tlang lam panin a thlawh pui ta a, a dang te pawh an reh tak hnuah chuan ka mu ve ta a, ka mut dawn pawhin buh vui tlem azawng pawh a la awm a. Chutia ka mu chu ka lo muhil nghet hle a ni ang. Bak ho pawh chu an lo kal leh pawh ka hre chuang tawh lo va, an rawn kal leh ngei a nih chu ka ring a. Zing dar nga ah ka tho a, pawn ka va chhuah chuan buhvui pakhat mah ka hmu ta lo va, ka hrilh hai hle mai. Ka fate pahnih pawh chu an rawn feh leh a. Ka tupa, PC Vanlalina chuan, Ka pu, buhvui te kha khawiah nge an awm zawh tak? a han ti a. Nizanah bakin a la zo ta nih kha ka han ti a. Thil awm dan chu ka han sawi a, anni pawhin mak an ti hle mai. Kan hrilh a hai tlang hle a ni. Ka ngaihtuahnaah chuan kum 1958 a kan lo ṭin sarih hmuna buh pawh kha Thlawhlai leh vauah te pawh buh vui tla hmuh tur a awm lo kha a ni a, lo nei zawng zawng te buh pawh kha a bo zo vek a ni a, bak ho lak a lo ni ve ta ang a ka ti rilru a ni. Lalremruat hi zawng engmah in a dal zo lo a nih dawn hi ka ti ta a ni. Mite pawhin tawnhriat huangah an tawnhriat te an ziak thin a, kei pawhin ka mit ngei ka hmuh avang leh ka fapa leh ka tupa ngei pawhin thil awmzia an hriat bawk si avangin ka rawn ziak ve a ni e. That chung nunga sakei kah ziaktu RL Buatsaia, MUP, North Vanlaiphai. Kum 1954 kha a ni ta awm e. Tha laiin North Vanlaiphai pasal tha thenkhat F Rohmingthanga te, K Lalchhawna te, F Lianhminga te leh mi thenkhat ram chhuak chu North Vanlaiphai ram Hlawn kawng phai lei letah an riak a. Chutih lai chuan Lalkhuma sathlir hnuaiah Chhingzoa bawng sakeiin a seh a. Sakei chuan zanah pasaltha ram chhuak ho chu tih thain thlam velah chuan ring tak takin a hram zan khua ta mai a. A tukah chuan. Pasalṭha ho chu an haw a. Chu thu chu Lalpa Lalnghinglovan'n a hriat chuan sakei zim tur thu chu a puang ta a. Lalnghinglovan'n a han hriat chuan sakei zim tur thu a puang ta a. Tlangau a lo au a, mipa inti zawng zawng chu sakei zimnaah kal vek tur a ti a. Mipa puitling chin chu an kal ta nguah nguah mai. An zim tak tak hmain sakei bawng sehna hnu hma te chu an en hlawm a, bawng a hnuhna sul hnu te chu thlawhbuaah chuan a pe sel sul mai a, a daltu thing lian fe fe te chu a tliak sawp nuaih mai a. Heti tak hian a ni maw sakei hi a lo chak ngai le an ti a ni. Pasal tha hovin chahna tur hmun an siam fel a, an zinga pakhat That chungnunga chuan maicham lui kam phuan berh kung hniam te ban phak deuh lekah hian a chang a. Maicham lui hi hlawn kawng phaia luang tlang a ni a, a mi nawlpui chuan an rawn hual a, dar leh dar khuang nen an awrawl nen thawm an rawn chhuah a, an ri chuah chuah ta mai a ni. That chungnunga channa khanah chuan sachhia a lo chhuak ta zan zan mai a. Sakei hian a chhuah dawnin a hmaah sachhia a chhuah hmasak tir thin e an ti a. That chungnung atan chuan a ngaihthat thlak hle ang chu. Hmuam dah lekah chuan sakei keipui dik tak ze ruan mai chu hmanhmawh lem lo tak hian a lo chhuak ta ngei mai a. A hmai leh lu bawr vel te chu cher ang bur mai hian a part chhuk mai a, a hma maiah chuan a ngam loh pasal tha a hnuk chhat tu tur a awm tih reng reng a hre lo. Chu pasal tha lah chu a hmanhmawh bik hlek lo mai a, maicham lui kan tura a dai ve leh ka kap ang tih rilru puin a lo en ran mai a. A chahna atanga hlam nga emaw chauh ah tui chu a rawn dai ta ngei a. Chu veleh chil puah bawm a rap per ta emaw tih turin pasal tha chawi lai ngei cheng rang chu rawl tawpin a au chhuak ta. Keipui bek ding lamah a beng hnuaiah chiah mai chuan thluak pawh hawk in ngenmu a lut ta kuh mai a, a tlu zawi hnuk mai. Chalchang pawh nei lo, keipui sahrang chuan leh pawh ti hman lovin famdai rial a chang zui ta. Hual lut zawng zawng leh pasal tha dang te chu lawmin an lo zuang chhuak a, a ngho te an han kev a, a chawn leh a ban te chu an han hmer vel a, a ke bawr te chu an han hum vei thin a, an lawm a sang a, van a tawng hial awm e. Sakei chu an han teh a, sum ruk a ni a. Sakeiah chuan a lian pawl tak a tling. Zawnfung an siam a, phur takin an zawn haw ta a. Hlimna tawp thang nen an kal muah muah mai a ni. Chhura ruang tluk an kal pel a, theikhuang chuam ngaw chhukah hnung lamin an nawr ta deuh a ni ang. Hma lama zawntu tleirawl ho Saihranga te chu an tlu ta hal hal mai a, mahse an tlu na lo hlauh a, khua an lut dawn hnai a. Kawt chhuah maiah sakei bawng sehna ngawt tawn tirah chuan a zawhna turin hlang pangngai an siam ta a, a hnar kaihna tur hrui an chhat a, rinawm takin an thlung a, khuaah lut mai tawh tur an ni bawk a, nula te pawh an lo thleng a, a hnar an kai a, pa ho leh tlangval rualin tha tho takin an zawn a, an sep dawrh dawrh mai a. An haw haw a, dar khuang leh dar mang te, khuang leh tlang tir silai ri te nen thawm an chhuah a, an ri ta hulh hulh mai a ni. Nunau hovin kawt chhuah an lo hmuak a, khaw tawn tirah chuan an nghat a, nula hovin thingpui te an sem bawk a. Chumi ni chuan Rosiama chu a insak a lak loh em avangin a kal ve lo va, amah hi mi phawk deuh mai. Maksak tak tak te a che thin a ni a, mipa inti zawng zawng kal tur tih pawh a kal ve lo chu hmeichhia ka nih hi tiin hmeichhe kawr a ha a, mar am a feng a, hmeichhia angin puan lu a khum a, hnamin pai kawng a phur a, hlangah chuan a lawn a, sakei chungah chuan a chuang a, an zawn ta a ni. Vaihlo aiah vut a pai tun mai a. tui burah a beng a, a ham khu sut sut mai a. A phawk thawh dan chuan nuih a ti zain an hlimpui hle a ni. A kap tupa inah sakei an thlenpui chiah chu Thatchhunga leh a nupui fanaute thinlung chuan Buckingham Palace a hen hial ngei ang le. Thingkhen kawkalah thingtlawn an kham a, sakei chu a ke uai thlain an bawh tir zun mai a, mitin mai chuan an en huai huai mai a ni. Zanah a lu lawmin an ri dur dur a, Rosiama leh Pu Chhianga ten fiamthu an thawh a, nuihza te an siam a, an ri bung bung mai a ni. Hruaikhawm, Khawkhawm, Maite leh Mualpheng, Ziaktu, PC Lalthlahliana, MUP, Bethlehem. Mualpheng leh Maite khua te hi Ṭawih tlanga awm an ni a, hruaikhawmna hmun Ruallung hi Saitual bul maia awm a ni. Ruallung atangin Mualpheng chu mel li a ni a, Mualpheng leh Maite inkar chu mel sawma hla a ni. Kum sangkhat zakua 68 chapchar lai a ni a, khua sangin a thiang hle mai a. March ni 18 tuk chuan Mualpheng khua chuan lo hal an rel a, tuk thuan ei kham zing dar riat a lo rik chuan field chhim lamah chuan pa ho lo hal tur chu an innghak khawm a, an titi laih laih lai chuan Ṭawihzo khaw bul aṭangin kham chim thawm ang maiin a ri ta rum rum mai a, a rei deuh a, silai ri a ni tih hriat theihin a ri ta pawp pawp mai a. Pa ho lo hal tur chu an liam a, lo chu an han hal ta tho a, an lo hal chu engah mah an chan dawn lo tih hre lovin hlim takin an lo haw leh hlawm a. Mahse, inah chuan sipai thin ur nen an lut rual a ni ber mai. Khatia Ṭawihzo bula vawi khat a ri hum hum kha Mizo Army Chaw Battalion-in India sipai Six Maratha Light Infantry Company pahnih Joint Operation neia an kal Major Pritam Singh leh Major Ganguly-a te hoa kal Maite khua atanga lo chhuak chu Ṭawihkurung hrula an kal laiin an lo ambush a lo ni a. Chaw Battalion hi Major Lianhnuna an CO a nih lai a ni a. Maite khua atanga sipai ho an chhuah khan an kawng zawh tur an hriat lawk loh avangin hmun hniah an inthen a, khawbel lam leh Ṭawih kawng lamah an lo chang ve ve a ni. Ṭawih kawng lama changtute hi mi 35 chauh an ni a, an ṭan hmun hi a rem em avangin sipai tan chet ngaihna a awm ngang lo a ni. Kawng hi Ṭawih khaw thlen dawnah kurung sang leh sei zet mai hrulah a kal a, Ṭawih dai maiah hian kurung tawp khan tha takah a kal a ni. Chuta sipai lo kal chu uluk taka lo changin an lo kap ta a. Radio in a puan dan chuan sipai 27 vel thiin an puang an ti a, a thenin pasarih chauh thi anga puan a ni an ti thung. Kan hriat dan chuan a tam zawk an thi a. Dam chhuak chu tlem te an ni. Silai an rik thut a, position la a kawng thlanga an liam thla chu kurawngah an tla hlum nasa nia rin a ni. Major Pritam Singh hi advance lamah a kal a, a thi zingah a tel a. Major Ganguly hi a hnung lamah a kal a, a dam chhuak thung. An tam em a, an thup seng lo niin a lang a ni. Kan hriat chian theih chu hemi ni hian helicopter pahnihin nilengin ruang hi an thiar a, Troy field-ah a tum a, a chho lamin sipai an dah a, a chhuk lamin sipai thi an phur haw zel niin kan hria. Tichuan, India sipaite chu an tam ta hle mai a, an thinchhe em em mai bawk a. A tuk maiah Mualpheng pa ho chu Maiteah kal vek tur an ti a, Maiteah chuan zan an va riak a. A tuk ni 20 thla thum 1968 ah chuan zingah an in leh an neih zawng zawng te an hal ral vek a, puansin thuah pawh phal lovin an vaiin an rawn hruai chhuak ta a. Mualpheng pa ho chuan damlo leh tar chak lo te an rawn zawn a. Mualpheng YMA in daiah kawt chhuah thingpui thlum nen kan lo hmuak a, mahse Maite ho chu in ve an phal sak lo va, an leih baw fai vek a, a hrehawm duh hle mai. Tichuan Mualphengah in tinah sem dar an ni a, zingkhua lo var a, mipui min khawm ta a. Mualpheng awm dan tur chu an sawi tha duh lo va, Maite te kan khawngaih a, ar te kan talh sak a. Tuk thuan ei kan tum ta maw tihah chuan tlang au a rawn au a. Tunah Maite leh Mualpheng mipui zawng zawng Rualungah kal nghal tur. Mualpheng chuan bungraw thiar nan kar khat in nei thei ang, an rawn ti ta thut mai. Hamhaih takin chaw kan bar thuak thuak a, Rualung panin sipai karah kan chhuk thla diah diah mai a, kan ngui tlang hle a ni. Rilru hi a na vawng vawng mai a ni. Khawkhawm chu kan lo ni ve ta reng mai a ni. Hei hi ni 21 thla thum 1968 a ni. Rualungah chuan in tinah kan insem darh a, in khatah chhungkaw hnih thum te kan thleng a. Kar khat chhungin mahni awmna tur sak tur an ti a, kan peih hman mumal lo tiin khua chu thing tun phuia hung vek tur an ti a. In pawh luah fum fe hman lovin Rualung khaw pumpui chu thing hemphel leh thing tuaiin kan hung ta a, mau phel zum tawnin sakuh kuhpawr ang mai hian kan thiat khat leh tlat a. Feet sawm vela sang chuti anga hung chu hau tak tak a ni. Hetih mek lai hian mual phenga mahni in theuh hal tur thupek chu rual lunga ni nga lek kan awm hman tihah khan kan nei leh a. Sipai venna karah mahni in theuh feet khat pawh kang bang awm lo turin kan han hal leh ta a. Rilru hi a na ngawih ngawih mai a ni. Chutih laiin sipai ho kha thing tuah tur leh tui sik kha pek reng an ngai bawk si a, kan phur a rit tak zet zet a ni. Tichuan, ration awm si lovin curfew hnuaiah kan kun a, curfew hi zing dar li atangin tlai dar ruk inkar chu hawn a ni a, dar ruk a rik chuan mut vek tur a ni a. Zun thla chuan ni tlak hmain kan mu reh thiap thin a, tichuan chaw ei tur a awm ta lova, kan harsa ta hle a ni. Chaw ei hun laia mi ina len te an khap ta hial a, a chhan chu kan ei kha chaw a ni tawh lova, ei thei apiang kan ei a ni ber mai. Mipui khalh khawm a zing em em a, min chhiar reng a, man tawk an nei reng bawk a. Hetih chhung hian mi sawm vel chu Seling leh Rualungah khan an mi man te an vaw hlum a ni. Hengte avang hian kan rum vawng vawng a, rilru an a ngawih ngawih a, nuihza pangngaia nuih leh hi kan inbeisei tawh lo hial a ni. Thingbuk kang kan hmu, ziaktu T Zakunga, MUP Chanmari Branch. MUP Tlangau bu hi ka lo chhiar ve thin a. A ngaihnawmin a bengvar thlak hle thin a ni. Ka tawn hriat tih te in rawn tar lang thin a. Ka tawn hriat mak ka ti em em ka han tar lang ve teh ang. Mizoram buai lai Sangkhat Zakua 70 khan Cherhlun sawikhawm avangin kan awmna Cherhlun atang chuan Lungkawlh ram, Uihli ram kan nei hlawm a. Lungkawlh leh Cherhlun inrina buhchhun lui kiang lawkah lo thlawh hma kan nei a. July tir lamah hlo thlovin lo lamah chuan ka thian Hramlinga nen kan riak a, tlai thim dawnah kan bang thin a. Tlai khat chu zanriah kan ei kham chu thlam tlai tlan nam thlakah kan thu chhuak a, dariat velah hian in lam atangin meichher chhi hi a lo kal thla vang vang mai a, kan awmna lamah chuan a lo kal zel a. Min ko turin zual ko a lo kal a ni ang a, kan ti a, kan thin a phu dep dep a ni. Tichuan a rawn chhuk thla zel a, buhchhun lui kam zawn a thlen chuan a bo ta vang vang a. A chhan chu buhchhun lui hi a ruam thukin ngawpui dur khup mai a ni a, chuvang chuan mei eng chu kan hmu thei ta lo a ni. Nakinah chuan kan riahna lo vauah chuan a lo thleng ta a. E, a lo thleng dawn ta tiin kan lo en reng a. Vah chin leh chin loah chuan thing lianpui pa pawm aia lian sang deuh mai buk luih mai hi a awm a. Chumi bul chu kawng a ni a. Chu thing lianpui sang buk luih mai chu a rawn thlen chuan chu thing lianpui sang tak buk luih mai chu lei atangin a buk thleng chuan a kang ta chum chum mai a. Meisi chu van lamah a inzial chho luih luih mai a, mak hi kan ti em em mai a, kan thlir reng a. A chang chuan a alh rem deuh a, a changin a alh leh hluai thin a. A alh hluai lai apiang chuan meisi leh mei alh hi van lamah a invial chho tup tup zel a. Zan thim hnu a ni bawk a, a alh vang lai tak chuan kan riahna thlam pawh a rawn en phut thin a ni. Tichuan, minute nga vel zet a alh hnu chuan a reh ta a. A tuk zing vat ṭian a, buhchhun lui tui chawi tura ka zu kal chuan chu thing chu a hnah pakhat te pawh a lo ro lo va, meivap hmuh tur pawh a awm hek lo. Mak ka ti em a, ka han tarlang ve a ni e. Tunah hian ka thianpa pawh a la dam a, chair hlunah a la awm e. Zawl ID ziaktu Marka neih laia MOP Mamit field veng aw le hei hi a ziaktu hi an rawn ti dik lo tlat mai a, FT Manliana tih zawk tur a ni e. A chhan chu amah FT Manliana ka kawmna ama sawi atangin heng a thil tawn hriat leh he bu a a ziaktu amah lo zawk an lo ziah palh thu a sawi vang a ni. Awle, lo chhiar ang. Kum sangka zakua sawmnga pakua khan Burma ram khawpui pakhat Tamu khuaah sikul ka kal a. Chu khua chu India ram Manipur ramri dep a ni a. Chutah chuan ka u nen kan khawsa dun a, ani chu nurse a ni. Damdawiin chu dispensary mai a la nih avangin ka u pawh chu amah chauh hi nurse awmchhun a la ni a. Tukhat chu ka hapui nget a na em em mai a, ka u chu damdawi inah chuan a nai thin a. Zinga i ei rawngbawl zawhah lo kal la, doctor kan phawi tir dawn nia a ti a. Tichuan zingah chuan doctor kan phawi tir ta a, mahse a thi nasa si a, a vung bawk a. Chuvangin vawiin chu sikul kal lo mai rawh min ti a, ka u a lo haw hnu chuan chaw kan ei a. Kan eikhamah chuan dawhkanah chuan lehkha ka chhiar a, ka inchhawp hnawk nuaih mai a. Ka u chu thenawm inah a leng a, mi pakhat Kawlputar samzial ngauh mai hi a lo kal a, Khawiah nge Nglianpui a ti a, chu chu ka u chu a ni a, thenawmah a leng ka ti a, han ko teh a ti leh a. Tichuan ka koh hnu chuan ka u nen chuan zawi te te hian an tawng a, kawl tawng a ni a, ka lo ngaithla lem lo va. Tichuan putar chuan puan han na teh a ti a. Puan chu ngun deuh maiin an thlep a, a han phah a. Damdawi mum mum ruk a rawn phawrh a, a rawng a inang lo va, a sen no mum thum leh a var mum thum a ni. Ka u mizia hi kan sawi leh lawk ang a, a hming chu Lianpui a ni a, cinema hi kawl ho chuan Puai an ti a. Heng lai India ramah chuan puja chutiang hlimhlawp bawla thil reng rengah te hian a tel ve ngai lo va, a tawngtai reng thin a ni. Inkhawm thin phei chu a ni lem lo. Tichuan ka u chuan min ko va, Hei hi kan la duh ang em? a ti a. Enge? tia ka han zawh chuan, Zawl ID a nih hi, a ti a. Kei chuan, Ka u, ka duh a nia, chutia neih theih a nih chuan i la ngei ngei ang aw, ka ti a, ka phur hle a ni. Ka u chuan heti hian a ti a, He mite chhungkua hi an bawrhsawm em em mai a, ka enkawl nasa thin a, an harsat em avangin pawisa engmah ka laksak ngai lo va, chuvangin he zawl ID pawh hi hralh dawn ila chuan cheng zariat pawhin ka phal lo va. Mahse, nangmah tan chuan engmah ka ui lo. Kan mang an laia min tanpuitu kan lei Pathian i ni ringawt a. Present che ka duh a, engmah neih ka nei lo. Hei hi ka neih zinga hlu bera ka ngaih a ni a. I duh phawt chuan ka pe ang che, a ti a. Ka zawt ta a. A mum sen no kha ei tura hmeichhia in a hman dawn chuan mipa ei turah a tel ang a, mipa in a hman dawn chuan hmeichhe ei turah a tel ang a. A ngaihsak leh duh lo emaw, a nei leh duh si loh chuan a sut lehna damdawi a neih bawk si loh chuan kha mi kha a at phah dawn a ni. Chuvangin thi ai pawhin a hlauhawm zawk a ni. Tichuan a mum var ve thung hi chu a hnawih a hnawih chi a ni a, thla khat dan zelah a reh thei a. A nat lam chu a mum sen nen hian a inang reng a ni. A reh leh thei a, a sen hi zawng a na lutuk a, englai pawha awm heuh heuh ngai a ni. Mi ang lova insiamna a ni ringawt mai. Tichuan, ka u chuan heti hian min ti a. Mampui, i la lo mai ang, ngaithiam hram rawh. Hei hi i neih chuan nula emaw, mi nu emaw pawh ni se, i duhzawng an nih chuan i pe duh emaw a ni ang a. Lo hre palh ta sela an report chuan dam chhung lung in tanna a ni a, tual thah ang a ni a. Chuvangin sikul naupang i la ni a, kan tan thil tha a ni lovang a ti ta a. A engpawh ni se hawn leh hrih mai rawh. Lo kawl tha la, kan mamawh hun te a awm a nih chuan ka la rawn dil leh zawk ang che. Kristian kan ni a, kan sakhua hian a khap tlat a ni, a ti a. Tichuan a pe kir leh ta a ni. Hetih hun lai hian cheng zariat pawhin a phal lo kha a ni a. Hetih lai hian patlingin ni khatah cheng hnih an hlawh tawk a ni. Hetih hun lai hian pawisa a vang hle a, buh hi a tam a, ṭin khat cheng khat pawhin hralhna tur kan hmu mang lo a ni. Tin, zawl ID hi heng kawl ho Buddha sakhua betute hian ramhnuaiah mihring thawm hriat tur awm lohna hmunah ni sarih leh zan sarih vel ramhuai biain ramhuai thil tih theihna an dil a, chuta tanga siam dan engkim an thiam hnuah an siam chhuah a ni. Kristiante tan chuan a hlauhawm em em a ni. Hremhmun luhna kawngka a ni a, chuvangin khatih hun lai khan duh hle mai ila Pathianin min veng a, kan thinlungah thu a lo sawi a lo ni. Pathianin min lo veng nasa a ni tih ka ngaihtuah a, ka lawm hle a ni. Tirhkoh Paula'n kan thatna turin engkimin min tihsak a tih hi a lo va dik tehlul em tih tun hnua ka ngaihtuah hian ka hria a, Pathian chungah ka lawm hle a ni.